man lai hian lal ru pui le thil ti thei deuh mai hi a awma anu pui tur zon na khonga po chuan ren le ui nei hau lovin ngor taka bein rangka chaklang lak hian frame chi khat cher tirin chu an thil cher chu anu pui tura ron interview te zinga nula pian nal ber zon na tur ania mishing pian nal tak ruang am angin alai chu ti kwa kani ama nei tuma nula pathum ron kal te chuan an paltlang theim ti an endik dona interview tura local te hi in mer shet tirna an nei masaila apakhat na chu wantlang chunglam Sao Paulo lammi chung ko za taka tanga local Sally ania apani na chu Egypt atangin doithiam mingthang lalfanu mia ani apathum na ve thung chu Istanbul lalfanu duat lai le meltha em mai Lisa ani thung an melthat na le an din munte han thlir chuan tuma hi yai tur an lova duom tak vek an ni ma se lalnu tur pakhat che an mamo sia chu wangin test chi sang an nei don ani an test ma saberatan chuan ni china kan lo soito frame paltlang tur kha ani dona frame a chuan dar tereu te wa telania an kaltlang laya dar pakhat lekpo alo ri chuak ani chuan an pian anal tok lo te ron shil chiang tu ani don interview atang chuan an tla don ti na ani be seilo takin heng nula pathum te hi an pian anal hlom hle mai tin an nau pan lai atang to in hetiang hunatan hian an eile inte uluk taka ruah mansak an ni thin shima chu wangin dar khai pakhat po ri ei lovin frame chu an paltlang thei vekani amma ero chu lalnu ni tur hian pianal ringot atok lova mei chefing le remshe tak an ni telangai chu wangin an thuak thatlo en chin nan test chu second round an buat seile ta lal chuan akhon bol upa te zinga finger chu zona har sa tak zo tirin hemi tuma po hian nula pathum te hian be sei phak bakin an chang thale an chang satlia mai po an lovin zangle tathau takin thirna tlang sang atang te in chandan chi sang in an chang hloma an thuak po ana mai lo ti chu fi in aum le ta ani an lalpa mai baka chulai muna lo ve zong te makti an hlo hlea ti chuan lalpa chuan final round abuat seile ta achia hlo te chuan do kan hi ron choi lutin wain no pathuma chuan belshan thewami zu hi an leiluta nula te hena chuan chu wain no zinga pakhata chuan thingal ngei theina tur chak tak mai hi tel ani thu shilin lalnu ni tur chuan tur tel lona no thlang dik chat thei khopa fin na sang tak nei an ni angaya lalnu tur dik tak chuan midang ti ain wai sen na anga ti chuan van nei na in aum zoi mai don ni ina shil turan tel ngei ani ti fin fi anan lal tan ina an mitang te chu an han in tir chin ta ti chuan mitang te zinga pakhat chu chople chilin chuata chuan atlungal rok mai ka po chhon lovin athisui ta ani nula te chuan an hlo mel ema wangin an mit tuam sak an nia wai no thara chuan adang leilu tir lein no pathum te chu an hunna an thlak kwal vela ti chuan engkim an pe fel nuwa an mit thup na chu phel sak lein lal chuan nula te hena chuan an du chuan he inti siak na atang hian in nu dole a theya tuma tel tura ti lui an ni lo thu ashil chutia ati ta ka chuan Egypt ramlal fanu mia chuan anun na tha phial khopa lal thu thleng lu adu mi ani lo thu soin tel chun zom lo angena ti chuan seli le lisai te chau chuan inti siak na an ma chon don ta an pani chuan tlom an tum lo ve a chuta lisai chuan in la huai sen fashion hian wain omna to kan chu avapan naya lalnu ni chak zek ma se he an fin fi ana pal tlang tur hi thile dam in kar tak meu ani to awangin wain chu a in ma sangam lova ti chuan seli chu in ma sa jok tura kianin seli chuan tim na nei hau lovin no pakhat chu ala voile khata atlak ta bor mai ma se engtin ma a om zui lo wangin seli chuan tur omna ala in fu lo ti a hriat thei ti chuan no pani chi abang ta lisai chuan no pakhat chu dom ve in a han tum chu a thei tangang lova thi lo na in aron man zui wangin in ti siak na atang chuan atlom thu a soita ani seli chuan huai san takin wain no pani na le
pathum na chu a han tlak le ta bor mai pinnan chhunga mi te zong zong mak ti a hlo le ani na taka chuan wai no zinga hian eng turma an tel don lo ti a hra chiang sa hle a chan chu hetiang kopa lalfing le ngil nei hian rong taka poisoi lo nun na alak du hi a ring lo ani ama loka an mitang kha athi tak tak lova eng tur polma a in hek lo lal thu pek angin athi der mai zok hi alo ni sali huai sin na le fin na awang chuan lalpa chu alom hleya ti chuan an lal nu ni turin a thlang ta ani ma se a bei sei lo lutukin he alal nu sali hian ni rei lo te nuwa a phat san le mayang ti a she hau si lo selin a phat san chan le he thil lo thlendan kim chang hi I han thlir masale phot teang an ramatanga laldin munwa tura aron kalna zin kong hi athui hleya kong laka seli le a hau te chu suamang hawin ron bei thutin suamang zinga an ho tu ber chuan seli chu a muin a mel that ema wang chuan a du ngal hleya ti chuan seli du lo chung chu hruai luin an kidnap ta ma se van nei thak takin a chia hlo rin om ber te chuan an nun na tha pa va zuin an chan chuak le thei ta ani he an chan chuana konga hian lal si pai te puina lain ama chan chuak tu ber chu captain stana ani nge captain stanan seli an kidnap ani ti a hriat rualin a ho te si pai zarwal tam tak hruain chung miswal ho te chu an va zuia ti chuan in bei zuin nena an changta ani ma se an in bei chung chuan an ho tu ber chuan seli chu ala tlan chiat pui ta zela tlang lama tlan bo puin stana le a ho te zinga mitlem te te chuan an la ve zel bok ma se atlan chiat pui na mun chu a hlo om ema wangin sipai dang te chuan an bo zui pui du talova ti chuan stana chuan du thlan tur dang nei to lovin wai sen takin ama chau chuan seli chan chuak turin a han kalta ani miswal pol ho tu chu inrem siam na nei pui tumin a han muwa miswal pa chuan seli na turin rangka chak tam tak alo phut ma se rangka chak apek main seli chu aladam ngeim ti fianan stana chuan a mel mu masak alo phut vea seli a han mu chi chu a mel that na zun jam chuan stana thin lai fan ngalin a nei zong zong chu seli to nan a pe fai to vek ani captain stana le seli te chuan ria buk swalin zan hun an mang du na anin du ton ve bok ni na lang zan chhor thleng noya chuan hun lim om le chin chiat lak tak chu an mang dun ta ani atu kalo ni ya seli chu lal in lampana hruai le ni in kong kluanin stana chuan aveng him bok ma se lal in thleng tur chuan zin kong thui tak an lama chondona zan tam tak ria run belin nikhat chu mun pakhata an chol lai chuan seli chuan lal nu ni adu lo thu le stana chu tlan bo pui dai adu thu asoi tamaya ma se chu tianga an ti chuan lal athin rim na sadon ti stanan ashia ta wangin atlan bo pui ngam lawani anram pani in kara indona achua pha thei hiala wangin seli som na chu har sati tak chungin alo nara an him tlan zok nan stana chuan amangai seli chu lal in lama ahruai thleng ta ani atopa seli la chu lal nu atana thlan alo ni le ta sia ti chuan in mangai ru tak chunga om hran alo ngai ta stana thinlung po ake som vek hialani aril runa thoi damnan na sataka zute inin dam chunga tan seli chu amutu ngai don loemo atia ma se ni khat chu seli chia hlorin nom takin stana chu ronzong muin lalnuin aruka mu adu thu ron thlena stana chu hlimle phur takin lal in veng tu anga in cheidang lamin seli mutur chuan avakal ta ani tumarin helpo kai lovin tluang takin seli pindan chu avathleng theya anin mu rualin anin ngai hle ani ti hriat takin an hanin ku ngal vonga chutia mangai bia thu anin hlan lai tak chuan lalpa chu ron kal thutin an pani chuan aron phok ta lal chu athin ur hle stana le seli te pani chu man tir ngalin seli jok chu mol pho taka siam tumin mi pui te ma a nge ti hlum na tur thu pek achua ta hiala stana ero ti lum velovin amangai ber thilai chu mu se dam chungin hreom le in thiam lo rengin a hun mangse aduani seli ti hlum hun alo thleng ta
tual zola chuan mipui tam tak kara hruai ni in ti hlum ani hma hian voiza vuak masak tur ani nge nge ma se an lal ram hian dan ding lai an neya chu mi ti hlum tur an omin an tuar ai midangin an tuar sak du chuan a thei rengani chuta stana chuan relo ti hria takin seli tuar ai chu tuar sak ain huam thu soin tual zola chuan aron ding chuak ta stana an vuak lai chuan seli chuan mu hreum atiin amit tui haluang zoi mai chuti taka anin mangai na satzia lelin a mu chuan athin urzual hlea a chialo te hna chuan seli chu mipui te soi sagata na mipui zinga va hruai turin thu a pele ta ani veng tu ten seli an hruai lai te chuan mipui te au thom chu a ring hlea chutia seli an hruai lai tak chuan stana lamtang sipai then khat te chu a hun taka haron che chuakin stana le seli te chu an chan chuak ta khopon lama an tlan bo pui ta ani an pane chuan hlim takin an tlan bo dun thei to ang chu ti na kalain heng zong hi an lal ruwa man na vek kalo nia stana chuan vuak le ti du da na ator na sat ema wangin kong laka chuan a chaw hle kunga an chol lai chuan tuian mu na nar om chun la chu mi tu tenemo fei manga ron ka popin a bozo deu vek to a hei hi lal thil ti vek ani ti an hailo engtika ma lal chuan a chhuah zelen thei po anin ring to lova ti chuan beidong takin an kal chun zum zel ta ani tuin tur tangia po an nei to lo awangin an chaw to hlea stana phei chu thi mai turang khop deuh tho hialin alo chaw to seli chuan du thlan tur dang anei to lo awangin stana chu kalsan rin tui in tur avazong ta chutia ama chawa atlat fa lai tak chuan lal chu aron lang thut lal chuan seli hna stana akal san thei don phot chuan thil thleng zong kha a thei ngil sang vek tur thu asoya seli ero chuan aril ru so son atum lo stana chau chu ami pa mangai om chun ani thule engtika ma akal san lo tur thu alo soya lalbok chuan rangka chak ip khathi the phei sakin seli chuan adu emo du lo emo po ni se reilo te hnuwa lal hne na bok aron kirle don tho ti shilin akal san ta ani stana chu hruai zelin khopakhat an wathlenga an thoveng huai mai ma se an rin lo lutukin tu man an lo tran pui du haulo selin arang ka chak nei zong pek atiam chung poin tui far khat tak ngial po an phal sak lova lal khan khomi te hi alo vo lok vek to tu man lal thu an hnial ngam lo seli chuan lal hne na vakir le a lal nu vani chun zom le mai lo chu du thlan tur dang anei to lo an kir le na lama chuan lal sipai ten an lo muak diam to hi lo ni seli chuan hre tak chungin amangai ber hum him nan lal hne na chuan akir le ta a seli chu lal chuan alo la mangai hle a nung chim taka lo ko in alo lom ma se an lo in rem siam to angin stana chu lal doctor thaber a en kol tir ve thung ani stana ron har chuale nuwa seli chuan a zalen na zong stana dam chuanan a hlan zo to ani ti a hriatin alung chele ma se ti theidang anei to silo an khua a ho san ta hei hi an dam chunga anin hu top na ber tura ngai ma se a top mai lo seli tel ram chu zoin alo ke cheve tuala lal sipei general rin tlak ber chuan phat sanin anin rin lo lain pol dang tenen an bei ta thut mai anin bot saina a that ema wangin nena an chang ti to an lal ram chu chu sakin an nom mek lal chuan du thlan tur dang anei to lo wangin a sipai thami tenen alal ram chu sanin an tlan cheta stana teram lama tranpuina dil turin an kalta ani an tan chiat na konga po helpol ten an laron zui ve zel renga seli po chu khama tangin tuya atlata hlo mai ma se wa nei thlak takin khomi ten an lo chan chuaka seli chu adam ko chuak thei da shramani seli chu an hun khoral man ani to lo ti hria in chung mi te sakor chu ho sak a handila sakor manga darkar tam tak atlan nuwa stana teram chu wathlengin ama stana nen ngei mai chuan anin tong le ta stanan seli teram chanchin alo hriatin rang takin an ma ni tranpui turin a ho te chu a fe chhuwa pui ngala ngun nam wei an thiam boka olsam takin helpol ho chu
an that chimit fai to vekani lalin stana that zia le ngil nei zia amuin ama zong zonga an chunga athil ti rong taka wang chuan ngaidam adil molmola thupa choinan le lom tu soinan anupui du tak seli chu stana kuta a hlan zui ta ani stana le seli te in mangaina kong bumbo takhian zoom le hriam tam tak paltlang ma se atopa chuan kwanun omdun tura suirem lein hlim takin an om zui ta ani